Kan music lesson episode hmasa khan harmonization kan han zir a, tun episode riatna ah hian a chhunzawmna kan sawi dawn a ni. Tum khata han zir zawh emaw, phur thuta han zir zawh sen chi kha ni lova, chuvang chuan mahni kha lo in practice zel, mahni kha hmasawn tura lo bei zela kha kan mawhphurhna a ni tih kha hre thar leh ta ila. Tin, kan music lesson ah hianin harmonization kan sawi hianin sawi tur a tam lutuk a, a tlangpui chauh kan sawi a ni tih kha hre ta ila. A hmasa berah chuan tun kan episode hmasa ah khanin triad atanga harmonize dan, chord rem dan te khan an zir a. Khang bakah khanin a hrang tam tak, a mawi zawk te, tha zawk te rem chhuah dan tam tak kha a lo awm a ni tih kha hre ta ila. Tun hunah hian episode hmasa lama mi kha sawi nawn kan tum lo va, khami chhunzawmna atana a hmasa ber atan chuan hla kan harmonize in a bik takin contralto soprano emaw tenor emaw kha note inang a awm thuau thuau chuan maw contralto leh a bass a kha note inang a awm thuau thuau chuan a hla nih phunga zia ranga kha A pek hrang har em em a, chuvang chuanin a note khawih maw laiah hian contralto leh a bass inang lo thei lo lai a lo awm thei a, contralto leh tenor inang lo thei lo lai a lo awm thei a, mahse hun rei tak chhung kha part inang khan kal phei thup thup lo sela chu chu kan fimkhurna atan a dawt lehah chuan hla kha a vuakin hemi dawt lehah hianin hla vuak zat hriat dan kan sawi dawn a, chumi hmain Kan lo fimkhur hlawhna atan hla kha a vuak zat vuak li lo ni ta se la, khawimaw laiah a hla phuahtu khan a lo phuah bai ve thei a, chuvang chuan hla tia a kal pangai bakah khan a tawpnaah hian bar puiah emaw bar tea emaw tawp tlangpui se la, Chu chu a kalphung kha a lo buai dawn chuan khawimaw laiah khan pause hmang te a siam rem thin tur a ni a. Chu chu kan ngaihtuahna ti zauah kan rilruin a a hriat loh chuan kan zik kan zik anga tawp hun hunah khan colon ah te tawp chut anga chu chuan music kalphung kha ti buai ve thei a ni. A dawt leh tan chuan hla kha a soprano thluk awm sa nimahsela a vuak inziak sa ni lo. Keimahniina a vuak zah hriata sak tur ang chi, ziah chhuah tur ang chi kha han sawi leh kan tum dawn a. Practice tam a ngai a, hla te han ngaihthlak a, Barpui atangin nge intan bar te atangin ti ringawt pawh a buai thlak a, tin vuak inzah hla nge ti ringawt pawh kha hriat a har em em a, chu chu practice tam, ngaihthlak tam, tih tam a ngai ta a. Tun hun anga inhrilhfiah, insawifiah chi pawh ni chiah lo mai thei a, amaherawhchu sawifiah kan tum chhin dawn a ni, thenkhat tana kan lo man theih tak hlauhin. A hmasa berin hla soprano awm sa, mi hla phuah sa te emaw kha khan an ziak dawn ta a, vuak eng zat nge tih hriat a ngai. Chumi hla a vuak zat leh a vuak tanna tur hre lo tan hla kha harmonize thei lo. Chuvang chuan hla kha vuak eng zat nge tih hriat a ngai a, minor leh major chord bika chu a hla khan a hrilh avangin kha kha chu sawi zui ngai lo ah lo ngai ta ila. Chu hla kan hriat a vuak zat hriat dan awlsam ber chu kan solfa vai thiam dan ang angin han vai chhin ta ila entir nan hla pakhat kan han sa ta a, vuak thumin emaw tiin han vai rem chhin ta ila a inmil lo chuan vuak liin han vai leh chhin ta ila a inmil lo che chuan vuak rukin vai leh chhin ta ila khang khan kan vai kan vaina atang khanin Hla kha vuak inzat nge tih min hriat tir a, chuvang chuan vai chhin eu eu kha a bikin conductor ta leh solfa vai thiam tan chuan a awlsam em em a, kha khan hla vuak zat leh a bul tanna tur khami khawi lai nge a uarna lai kha kha bar pui zel a ni dawn a, kha kha a chhuk zel a ni dawn a, chumi tang chuan hla kha vuak zat leh a bul tanna tur kha hriat a awl a ni. Chutianga solfa vai dan thiam lo tan chuan. Sawifiah kan han tum leh thin anga, he hla aw Pathian nang lal ber i ni tih hi lo en chhin ta ila, a uarna lai apiang kha bar pui a ni tih kan hre tawh a. Tichuan, vuak zat hriat danah chuan bar pui atanga chhiar tanin bar pui awm leh hma zawng colon leh bar te vuak chhinchhiahna ho chhiar vek tur kan ti tawh a. Bar pui atanga bar pui awm leh hma zawng colon leh bar te ang chi kha Ka perna laia kha a uar lai a nia nga, ka perna leh kha bar pui a uarna lai a ni leh dawn a, chumi hma kha one two three, one two three four, one two one two tih ang chi khan chhiar tum ta ila chu chuan eng emaw chenah min pui leh a ni. Aw Pathian lang lal ber I ni tih hi lo en ta ila. Aw Pathian nang lal tia ka sak apianga ke ka per chuan a vuak zat ka hriat a har em em a ni. Bar pui bar te ah khan strong accent, medium accent lam dan tur, uar tur tih te kha kan zir tawh a, khang te kha a pawimawh lutuk a nia. Khang atang khan hla sak dan tur phung atang khan leh hla nih dan phung atang khan bar pui inṭanna te, vuak zat hriat te kha a awl bik a. Tichuan, hei hi aw Pathian dang lal ber i ni tih hi aw pa chu pa ah ke ka per deuh ka per dat ta a ni. Aw pa tichuan a vuak zat hriat a har. Ka uar duhna hun laiah khan kan ti nghat a, Aw Pathian nang Ke perna tur awm ang lai a te kha, a mut a chena ke perna tur awm ang lai te kha awm ve ni. Chumi ke ka perna chiah chu barpui a lo ni ta a, vuak khat a tluk avangin vuak khat a lo ni ta a, Aw Pathian nang, nang ka tihna ah chiah khian ke ka per leh chu chu vuak khat tlukpui a ni a, nimahsela barpui ka chhiar tawh avangin chumi hma zawngah chuan vuak engzat nge awm tih ka hre dawn. Aw pa ṭak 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 chu Aw Pathian nang Aw Pathian Vawi hnih kha a karah kut ka ben hman avangin vuak khat tlukpui a lo chhuak leh ta a, pathumin vuak thum a ni tihna. Heta barpui ka va thlen leh hma hian chu Aw Pathian nang Lal ber ke ke ka per dat dat hma khan a kar ah sir khan one two three one ang khan a hriat thei ta tlat a ni. Ka uarna lai zelah ke ka per avangin a drum san zawngin sawi ta ila tung hi bar pui lo ni ta se chhit chu bar te leh colon khami vuak hemi bar pui ni lo uarna lai tur la ho zawng kha ni ta se la chu. Tung chhit chhit, tung chhit chhit tia ka rem theih ho kha vuak thum a ni zel dawn tihna a ni. Chu pawh chu aw tung chhit hian tang lal tung chhit chhit tung chhit chhit maw chu chu vuak thum a ni tihna a ni. Chutia ang a vuak zah va dah chhuah thiam loh chuan hla kha a nih dan tur dik tak anga hla harmonize kha thei lo. Aw pa ah khan vuak khat ka thluk a, pa kha vuak khat a bar pui a nih chuan aw pa ke ka per a vuak khat a nia, aw pa chu vuak khat ka thluk tel tlat alawm. Chuan thian nang nang ka tih leh hma ka uar leh hma hian thiana hi ka lam leh hman a vuak khat tluk pui tho a nia, aw pa thian nang chu Nang ka tih leh hma hian hemi pathum vawi thum hi ka tlak hman avangin vuak thum hla a ni tih na, vuak thum hla a ni tih na. Chuti ang chu hla a vuak zat a kha kan chhiat barpui leh barpui inkar a kha a vuak zat kan va chhiar a kha khang ho zawng a kha vuak zat hriatna a ni. Chumi nih loh chuan kan sawi tak ang khan Aw Pathian nang A tia vai chin euh euh khan Aw Pathian nang chu vuak li chu in mil lo sa ta. Khatiang ka vai chin ka vai chin khan vuak zat hriat dan kha lo lang ta. Chutiang a vuak zat ka hriat tawh chuan Aw Pa, Pa kha parpuiah ka dang a, chumi hmah chuan lam khat ka nei avangin colon atangin Saw daw tih khan a lo intan dawn tihna a ni. Chu chu a dawt leh ang kha chu a ziah chhuah dan kan sawi tawh kha. Hla pakhat a chord tiang khan a inziak chin leng a, a chord a kha ih a dah dan tur anga dah sa in chutiang ang chu han tum leh chin ta ila. Sap ho hian hla an phuah dawn a Emaw harmonize dawna awlsam tak pakhata chu an phuahna tur zawnah khan an tih danglam duh lai emaw, a zia rang an thlak duhna lai emaw tin a awlsam zawkna tur atan do, mi, so, so, la tih lo ni ta se, i Roman number in one tih vel ten an ziak thin a nih loh pawhin C in lo ti ta se, C tah hian G, la, A minor. Tiang chi khan a chord a hnuaiah te an ziak lawk a, chu chuan triad hmang khan ti hian hla rem a ti awlsam em em a ni. Hla pakhat han en leh chin ta ila hetiang hmang hian hla harmonize nana thiam ngai chord triad a kha kan thiam tawh a, a vuak zat a tanna tur kan hriat tawh bawk kha chuanin thil dang har a awm tawh lo a, soprano ka hriat a kha ziah chhuah ka zir dawn a ni. Entir nan mai mai DDK Doordarshan tih lo ni ta se, chu chu vuak engzat nge tih ka hriat a ngai ta a, ka uar tanna taka kha di ka ti ka uar nghal ta a ni, chu chu ke per kha remchang ta chiah DDK maw DDK Doordarshan chu Tat tat tung chit chit tung chit chit di di khe Doordarshan. Ka perna piang kha bar pui a nih vangin bar pui atangin ka tan dawn ta a, vuak thum hla a ni tih kha ka lo hre ta bawk a. Chumi ni vang chuan Do mi du di chu do re mi mi a lo ni ta a, soprano chu mi a ka ziak dawn. Di di chu di vawi khat ka va thluk bel avangin di di ah ka lam leh ta chiah a, vuak thum ziah danin bar te a tel lo a, di di chu Mi di di mi re do mi re do mi do di di mi di a di vawi hnihna chu do a ni dawn ta tihna a ni. Mi do di di ke di di tah hian lam ka nei leh ke chu do ti la la chuan mi do la di di ke vawi hnih ka thluk avangin Tah hian vuak hnih thluk ka ziak belh leh ang. Colon chauh a nih hi chuan rest a ni kan ti tawh kha. Das a tel hian a va thluk, hemi ram chin vek hi la ni tina. Mi dawla chuan Doordarshan ka ti ta. Mi dawla ti daw re dur chu re a nia. Di di ke tah hian ka lam leh chiah, chu chu ka lam leh chiah na chu ka per lehna a nih vangin A uarna lai a ni a, bar pui atan a remchang a, re, re, chu vuak khat ka thluk leh, re, ti, re, ti, du, dar, chu, ti, san, do, dur, dar, san, tih lo ni ta a ni. Ti hian soprano kan nei ta a, chu chu kan harmonize dawn he mai a melody chu ni ta a ni. Do i si lo ni ta se, mi mi do la la ah chuan mi do la F ah ka kal duh ta a, mi do la re ah chu G ah ka kal duh ta a, re ti do si ah ti hian lo ni ta se, tikhian a chord ka ziak lawk ta a ni, chu chu a hla sakah kha chuan di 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 ke Du Darshan tih kha a nia, kan han hla phuah fiam a kha a ni ta a. Chu chu C ah chuan kan triad neh chu do chord kan hmang dawn a, do mi so ka nei ta tihna a ni. Do mi so ah chuan mi soprano ka hman tawh chuan so hi lo hmang, sorry a contralto ah do lo hmang ta ila, Chuan a dawt leh ah hian hei hi chu Do Mi So chord a hming hi tho kha ka hmang a, Do soprano ka hman chuan amah ai hniam chu hetah hian So hniam ka hmang ve dawn. Chuan La ah F ah ka kal dawn avangin Fa La Do chord ka hmang dawn tihna a ni a. Fa la do chord ka hman chuan a soprano in a la hman avangin contralto chuan fa a hmang ve dawn. Fa hniam, hei la hniam a nih vangin tah hian fa uan a hniam lamah ka dah ve leh mai a. Tichuan re chu G a nih vangin so ti re chord kha ka hmang ve leh dawn a. Re soprano in a hman chuan contralto chuan Ti hniam khatna hi hmang ta ila chuan tah hian G a la ni tho ta a, saw ti record tho kha ka hman dawn avangin ti ka hman chuan saw hniam ka hmang ve leh dawn. Chuan do tah hian do a nia C a ka let leh avangin do mi saw chord a kha ka hmang leh dawn a, chumi do mi saw chord a do chu Tah hian contralto chuan saw amah hnaihtu a inkar zau si lo a kha note inkar zau si lo kha ka hmang leh ta a ni. Tah hian tenor kan dah phei leh dawn. Soprano huam chhung atangin hla si lova maw triad hmang si khan remkhawm leh kan tum anga si kan neih avangin do mi saw ah chuan mi a hmang a tenor in saw kan hmang ve leh thung anga. Tichuan tah hian do do mi so chord tho kha kan la hmang a, do mi so chord tho kan la hman a, soprano in a do hman chuan hei hi ka lo hmang tawh bawk si mi hi ka hmang ve la mai ang. Chuan fa la do chord F ah ka kal ta, fa la do chord a hei hi a hman chuan soprano in do ka hmang ve leng a. Tah hian Sawti record kan hman tur a khan ta G a kha. Soprano in hei hmang a, ani chuan hei so hi ka hman tur a ni ta a ni. So mi do so ka han hmang leh a, khami a kal lo pawh khan fa ah kal ta ila G7 turin a bass ah so ka hmang a, sawti re fa ka lo nei dawn tihna a nia. Do fa va kal pawh khan a theih, ka duh chuan sawti re mi so pawh ka hmang thei tihna, a khawt ah kha ka hmang per hret tihna. Tichuan tah hian so tho ka la hman dawn avangin hei chu ka duh leh so pangai ka kal tawng a. Emaw sawti re khawt a mi. Ti a hman avangin tenor-in re ka hmang ve leh thung thei bawk a, ka duh chuan fa pawh ka la hmang tlang thei a, mahse so mi do fa re do so mi ah mi hman a remchhan avang khan khatia a part mal han sak pawh i ngeuh lo a ulh lo a kha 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 a tangkai avangin inversion te pawh kan sawi tawh kha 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 ri vangin ti hian kan han rem ta a, tichuan a base ah chuan khing ho va khi han dah chhuak leh dawn ta ila. Dawmi so court ah chuan a root a kha do a kha heta mi triad ho mi hi ka hmang nawn thei ka ti tawh kha note sulfa note thum ka nei tawh vangin ka duh ber ka hmang nawn thei a do mi do so mi mi kha inversion ka hmang a do mi fa fa chord nei tu kha ka hmang ta hei heta mi hi Ka duh duh ka hmang chu ni lova mahse hetia heta mi a hman nawm thei hi va hmang si khan a sak nuam tur, lang mawi tur tia hetia local part ka sak a chhete siam rem ngai ang chi te khan kan hmang a. Chuan Sawti Refa mi chord kha kan hman dawn avangin G7 a hniamin ka dah ta mai a, tah chuan so pangai kha Sawti Re mi chord a kha ka hmang leh mai ta. Chuan dawhmi sawrkar ah hian saw hniam hmang tawh lovin do ah ka lut ta a, aw dawhmi sawrkar ta mi kha. Hetah hian kan hriat tur chu contractor zu lah te base dah tur te kan han ti tak nang a, note hi a in an phei char char chuanin contractor leh base a hi tia a note a in an phei char char chuan hei tah hian do do a inang a, fa te chu inang a, mahse annex ah hian hei Khawi mulai kha chu inang mahse a per hran zel loh chuan sulfanu te kha a sa rual phei thup thup dawn a, a chang chuan tenor nena bass octave khata han in an zeuh pawm thei a, a note ngaia kha inang phei char char lo sela han kal kual leh hrang zeuh zel sela chu chu a pawimawh em em a ni. Chu chuan hla kha ti ngaihnawm a, a khaw tho a kha a kal kual in an thu thuai chuanin a ngai pek pek khan a kal thei a, chuvang chuan Nichina kan phuahfiam tak ang khan Didi ke Doordarshan tiin lo ti ta ila a part kan harmonize ta a ni tih hian chumi chu a rik dan a lan dan a kha hemi lo rik dan hi han ngaithla thin dawn hrim hrim ta ila. Didi ke Doordarshan. Tikhian triad ho hmang khan hla kan khawr pum ta a, ti hi chuanin sak theih zaipawl pawhin a mawi emaw mawi lo maw sak thei a lo ni ta a ni. Hetah pawh hianin hei aia chord mawi zawk, chord nalh zawk dah chhuah tur kha la tam a, amaherawhchu heng ho hi ti hian kan han nei ta a, kan han hla kha A part sorry a vuak tel lovin hla kha a harmonize kan han zir ta a, chumi hnuah a vuak inziak sa kha kan han harmonize leh ta a, chumi hnuah chuanin a vuak zat hriat a vuak zat nena ziah chhuah te kha kan han zir ta a, tihian hei aia hei chu inzir nan mahni inkhawt mawi zawk, khawt nalh zawk, khawt tam tak zir tur tam tak a awm a, khang hmang te pawh khan a inzir vek thei a, khang hmang khan han zir a. Dah chhuah dah chhuah chin kha ngai ta a, chung atang chuanin hei ai mawi leh nalh zawk kha a rawn chhuak dawn a ni. Chuta tana pawimawh ber chu kan hriat tak ang khan Conductor te pawhin, musician te pawhin, hla harmonize thin te pawhin hla hi ngaihthlak hnim a ngai em em a, hla zia rang hriat a ngai em em a, hla chord hriat hnim a ngai a. Mizo te chuan a theory hi kan ngai pawimawh lo thin a, practical tunah music miin a rawn zir duh a, guitar a rawn zir duh pawhin a zut atangin maw rawn zir duh thin a ni. Drums zir a duh pawhin roll atangin zir a chak thin. Mahse hnam dang chuan drums an zir pawhin boruak chauh te an vuah a, Guitar an zir pawhin number one string pawh heti hian tian an kut ding lam hian pleksam in an perh char char a, kut vei lam pawh la thaw lovin chutiang chuan a theory pawimawhna tin hla ah heng ang zawng zawng ah te pawh hianin tonic solfa te pawh nia hla siam rem duh dawn te pawhin A theory hi pawimawh lutuk a, chung atanga inzir chho a, bul thut atanga inzir chho leh hi kan hma bak hle a ni. Kan mawhphurhna a ni a, kan hmasawnna tur a ni tih kha lo hre thar leh ta ila. Tichuan, a tawp lam kan hnaih ang a, he hla hi ti hian kan harmonize ta a, chuta tana kan mamawh chu min an lo sa dawn a, a kimil tawk tur anga an sak. A ki vuah kha a ni ta a ni. Chu chu Do is kan tih kha. A chungah Do is C tih te, Do is E flat tih te a lo awm ta a. Chu chu min he mi hla a hmuh khan chumi mil tawk tur chuan Do atan G a hmang a ni an tihna tur anga kha. G key khan ka perh khan G ka key ka perh khan Do is G a inziah chuan G key ka perh khan Do tih kha G kimi kha Do a ni tur a ni tihna a ni a. Chung ang chu hla kan lo phuah emaw, hla kan harmonize zawn emaw a nih khan a ki vuah tawk tur awm ang kha tah hian han tarlang leh lawk ta ila. Hla kha sak theih tura phuah lo niin a part anga kan remkhawm chuan a ki a kan vuah sa khanin a latu tan, a lo satu turte tan a awlsam avangin hla kha kan vuah, a ki kan vuah dawn a ni. A note solfa note sang lai berah khan mi leh kan sawi lawk chumi hma chuan kan sawi tak ang khan a hla kha a arrange zau zawng kha octave hnih ai khan intha lo se tih kha kan sawi tawh a. A soprano emaw a tenor emaw a solfa sang lai ber mi fa a nih khan major key ah chuan C emaw B emaw a nih khan a tawk tlangpui a, minor ah chuan A minor emaw A flat minor emaw ni ta se. Solfa note sang ber kha re a nih chuan D emaw D flat emaw pawh minor ah chuan B minor emaw B flat minor a relative minor kha a ni zel mai a. Do sang solfa note sang ber a nih chuan E emaw E flat emaw minor chu tiang hian la T solfa note sang ber a nih khan F emaw E emaw a key kan vuah khan mi nawlpui tan sak a nuam tawk dawn tihna a ni a, a minor a nih chuan tiang ho hi a ni mai a. La solfa note sang ber a nih chuan G emaw G flat emaw ka dah in Chuan fa leh saw bawr velah khan B flat emaw B emaw a a key ka vuah khan sak a nuam tawk dawn tihna a ni. Chutih rual erawh chuan Mizote hi kan zai sang lo khawp mai a, a bik takin heng kan awmkhawmna ho hla te biakin kan zaiah te pawh a ni vek a, a chhan pakhat chu kan inthlah dah vang a ni, kan zai that chhia a ni. Hnam dang kini aia zai thiam lo zawk, music man lo zawk te hi kan bulah rawn zai se an zai tawn tawn mai a, zai sur an hlau lo. Lan mawi vel ang tum vak lo keini chu kan zai hi a that che em em mai a Pathian fak zawk si te aw music tui zawk zai nuam ti zai hnam kan ni kan tih rual rual hian kan zai tha lo em em a kan zai tha peih lo em em a kan in hei ei leh in te practice tam loh vang te khang chu thil hrang tam tak kha chu awm bawk mah sela a tlangpui a lak chuan hnam dang kan tluk lohna chu hnam dang chu an zai hi an zai tawn tawn a an thiam leh thiam lo pawh Lang lovin an zai vak vak mai a, keini erawh chu zai ring ang, zai uar rut in tih te kan ngai a. Chuvang chuan heng kan hla ki vuah te pawh hi Kristian hla bua kan hla ki vuah tam tak te, solfa sak tur hla ki kan vuah a, a tawk awm tura kan ngaih pawh hi sang kan ti fo mai. Chuvangin kan hmasawnna tur atan theihtawp a zai zawng zawng a zai kha han tum leh ta ila thawm e. Kan hun tawp tak takna atan Thil pakhat sawi tel hram kan duh chu engvangin nge Do is tih ah hian E flat tih te, G flat tih te, B flat tih te tam a, engati nge sharp, F sharp tih vel kha an vuah lo tih kha han sawi tel hram ta la, han sawi tel hram ta ila tawi te in. Engvangin nge hlakiah Do is G, Do is D kan tihna hmunah khan Do is E flat tih te, B flat, Do is G flat tih te chu an hmang thin a. Engvangin nge Do is F sharp, Do is G sharp tih te kha an hman ngai loh. Staff notation a key signature kha lo en ta ila. Flat ah chuan hei ti hian flat a awm ta a, hetah hian flat ho major key hi lo en ta ila. Major key ah hian C flat, D flat, E flat, F chu a flat chu E kha nih nghal mai avangin chuan G flat a awm a, A flat, B flat a awm a chu note C D F G A B C note a a flat ho kha a awm kim ta a ni. Sharp ah erawh chuan Sharp pakhat neitu chu hetianga key signature a sharp pakhat a awm khan D key sorry G key a ni a, sharp pahnih a awm chuan D a ni a, tichuan sharp pathum a awm chuan A a ni a tikhan a kal zel a kal zel a, tichuan hei sharp panga a lo awm chuan B a ni ta a. Aw khimi chinah khian khi sharp Hei B sharp, F sharp ka tih kha pakhat mah la awm lo ania. Tichuan a paruk a neih chiah hian F sharp a lo awm ta chiah a, sharp pakhat kan hmu ta chiah. Flat ah kha chuan hei flat C, D, E, F, G a flat ho zawng zawng kha kan hmu kim vek a, sharp ah erawh chuan F sharp pakhat kan nei tawk, sharp pakhat pahnih pathum pasarih lo awm a, sharp pasarih ah C sharp kan nei leh tawk. Chumi chin chiah chu key signature kha a awm ta si a, a bak sharp dang D sharp kan tih te, G sharp kan tih ho te kha a awm ve thei ta lo a ni. Chuvang chuan Do is tih ah khan flat ho chu awm kim thei a, sharp ho kha awm kim thei lo vangin ki pek ah Do is E flat, G sharp ti lovin Do is A flat tiang chi khan kan hmang ta zawk ta a ni. Chu chu key a la ki vuah a flat an hman zawkna chhan a ni ta a ni. Key signature ah flat ho chu flat C D E F G A B C standard scale ami kha a flat a awm kim thei vek. Sharp ah chuan F sharp leh C sharp te chiah a neih theih avangin hla ki vuah ah khan Do is F sharp ti lovin Do is G flat an dah ta a, Do is B flat, Do is E flat tih kha an dah zawk ta a ni. Kan sawi tak ang khan sharp ho hi Do is va ti ve ting tang ta sila hemi a sharp neitu ho hi a awm kim thei tlat lo avangin flat ho kha chuan a awm kim thei vek avangin la ki vua an hmang ta zawk a ni. Tikhan harmonization chu episode hnih zet kan han sawi ta a, Music chu art a ni kan tih tawh kha sawi zawh sen, thiam zawh sen chi kha a ni lo a, harmonization pawh kha aia mawi zawk mahni a inzir belhna tur tam tak a lo awm a. Tin, a hla kha kan thuam that poh leh a hla harmonize kha a chord kan tih mawi poh leh a soprano a thluk pangai a melody kha mawi lo, mawi vak lo pawh ni se a hla kha ti hausa a, A hla nih dan phung kha a ti dang daih thei a ni. Chuvangin hla harmonize hi pawimawh a, chu chuan Zaipawlah phei chuan nih dan phung hran daih a rawn hril chhuak ta a, mahni a lo inzir a, mahni a lo chhunzawm zel turin kan inchah a ni e.